Tunah hian Serzawl North Serzawl panin kan kal mek a kilometer 20 vel a ni maw e kilometer 10 vel a nih chu aw kilometer li vel kan la bak a hei mat sarai leh hruaia an motor in min hruai a ni kawng a tha phian mai rin aiin kawng a tha lutuk a a khu bawk si lo a kan na chi tak a ni country ride aw country ride tak tak na chi a ni scooty te bike te pawh a kal na chi khawp mai a khu miah lo a fresh deuhin kan thleng thla dawn a nuam. Le hei kawngah kan chawl lawk a, Serzawl thlen hma si KM thum vel chauh a awm tawh tihah khan kan ding lawk a, tuiphut lo awm bawk a kan thlir ho a, tui an khawl bawk a hei motor te an lo sil a, tin khi tah a tlai khi ti lai tlang atang khian tui hna put a awm a nih khi mawle. Khawnge en chiang hnai deuh teh ang a hmuh nawm alawm le lungkhawk rawk kara nih hmel hi mawle aw. Tui a luang tar tar mai a fim hmel si a le. Awle chuan aw nih maw hei tui hi khita tang pipe in an luan luh tir a nih hi mawle. Thal lai ni a a haw reng bawk si a tui hnai hle a ni. Serzawl khua chu han ride lawk nan nuam hle a ni hei keini pawh kan kal a a nuam zia kan hmu a kan tem nghal bawk a a hnai bawk si a hla bawk si lo kawng a khu bawk si lo nen nuam tak a ni. Tiang thingtlang pil ril deuh a kal hi nuam kan tih zawng a ni a Spain ah pawh mi in khawpui an pan sup sup laiin keini chuan thingtlang lam khawte zawk te kan pan thin a nuam kan tih zawng tak pawh ni kan nupa hian. Willy pawh nuam a ti hle mai, a nuam tih zawng tak a ni hetiang country ride hi. E, a va fai duh dawn ve aw, motor an lo sil mek a hei tui hi a intlak dawn lo a nih hi maw, mahse khita haw lo lo haw ter ter a dir khi erawh khi chu dawhin a eitlak dawn a nih khi. A va tih chi dawn em aw, motor han sil nan lah hau tak bawk si lo a tih chi dawn lutuk. Aw, helai lungkhawk rawk te hi lung lak nan an hmang ni ngei tur ania tiraw, kawng siam ho in an la tihna a nih hi. Helaiah hian lung an la thin a, kawng siam nan an hmang thin a ni. Tunah chuan an la tawh lo va, lak an khap pawh a ni tawh mai thei a helai hmun hi. Hei, tuna helai kawng kan thlir mek hi chhanchhuahna khawpui kalkawng chumi khawpui panna kawng kha a nih chu. Han khaw thlirna ah hian han chho ve ila khua han thlir teh ang duh aiin chhum a zing a chhum a zing tih ila mist a tam lutuk a chhum lei vak kan tih ang chi kha duhthusam angin khua thlir theih lo a thingtlang khua e tui rel va hnaih daih ni maw hu ti lam khu ni maw aw aw. I leh luh daih a nih hi helai tlang dung hi Kolasib phai aw ok a ni maw a va inhnaih teh daih ve heta tang chuan ruahtui khawl na nih hi helai pawh hi ruahtui an khawl a chuan he ruahtui hi khawi tana eng atan nge an hman a ni maw North Serzawl YMA aw thingphun chuan khi ti lam ka kawng khi Serzawl panna kawng chu ni. Hring dup mai a mawi hle mai. A khawthleng chu nuam reuh em mai Serzawl chu a vawt deuh a nih hi Darlawn ai chuan a Englai chu hei Serzawl a ni ta a helaia pangpar bawk a ni a mawi an thleng te. A ram thleng hi mawi hle a ni, a nuam hle mai hei. A pasanga te thian dun pawh hei, a pasanga te thian dun. Khawfai tak a nih hi mawle. Serzawl khua chu a fai, an khawlai a fai hle mai. Silver Jubilee celebration an lo nei mek a nih hi mawle tun kum hian Silver Jubilee celebration tun kum ka tih aw of 2022 nuam deuh khawp mai hei khawthleng te chu. Umm hetah hian naupang an inthiam a hei te eee naupang te Serzawl khua naupang te in va fel ve khawthleng a nuam reuh lutuk a fai bawk sia umm han inkhel teh u ka lo en ange. Ka lo thlir ang che u van thiam awm ve aw. Vawm pawp pawp a. He ti lai hi hruaia hruaia nu te aw te inpui thin ania kan makpa hruaia. Ka inpui thin a nia hei an han tlawh dawn a ni in an nei nuam khawp mai a hmun te tha a in inpui chu a hmun ten a van remchang e aw a remchang he this is the main house Aha. This is the mother's house. Yeah, the mother's house. Okay. Good evening. Here. This side, this part of the area is the garden. Okay. Very nice. Very nice. Their house is, the location is good, right? Yeah. The landscape. Boite. Amu hi lam ka tia boite kha motor ah khan. E har to mo. Um. Nuam e a va cool reuh e a pui reuh lutuk a nuam reuh khawp mai hei nu leh pa hruaia nu aw hruaia unau nu unau te an ni. Hetah tak chhak kan tih tak tak kha nia hei hi aw hei hi hruaia nu maw hruaia nupui tur em ni hruaia bu fanu bu fanu zawk aw Sawmbur te khi lau la ni e oi heti sawmbur tak tak kha nih hi ve mei mei han tuan ai deuh dar dar te nuam dawn hle mai tah hian. Hei pawh kan naupan lai min ti hre chhuak hetiang hi kan nei ve thin a keini pawn maw umm thing tuah tur thlengin hei thing tuah tur te oi ha tun hma min ti hre chhuak khan lung a lunglen thlak em mai nuam hetah savun a awm bawk a hei savun vawk vun William pawh lo va lut a an bathlar ah te lo va ding a nih hi e bathlar Mizo bathlar chiah chiah kha maw a nuam em reuh a na nuam ka ti reuh lutuk umm saw lam Serzawl khawpui chhung zel kha nia saw lamah sawn kal zelin a khawpui a khaw chhung zel kha la ni a la inzawm zel a ni lai thingkung chu a lian hle mai saw lai khua saw eng khua nge ka tih kha dar lawn a lo ni reng a nih saw. Darlawn khua sawn biakin pawh tower te pawh chuan hei Mizo chhang ban dik tak maw chuan samtawk khat te hei hi seh deuh hmak hmak ngai dawn nih hi hei te chauh hi kan seh teh ang he samtawk khat te hi te machete They got lots. Spanish tawng chuan hei hi machete kan tia maw? Yeah, for, for dealing with the cattle, no? Yes. the pigs and the pork. And in the field, in the farm. This is the Mizo Iptepui. We say this one Mizo Iptepui. Farmers used to carry this kind of Yeah. Iptepui So into the you got the tools and to everything. the garden or to the farm. Chuanin hei hi enge e awm um anih hi hei um oi um Here's our cousin, Pura Purawa. Purawa ni maw? Be bawr bawr ang. Hei ka nau kha. Kum thar chi bai. Ne kum thar chi bai hoi. Kum thar chi bai. A teuh lo mai. Nang ni lo hmel tha in la iang vek tawh a. Pai tawng pawh thiam lat tawh. What? Like Ramliana in Mizo, you know? Yeah, okay. Yeah, I agree. yeah. I agree. She's the one. She's the one who wanted to give you a new name. Dan mawi. About the photographs, okay? Okay. Very good, yeah. Sarep sawh a lo nei a, ka kutin ka khawih chuan ka ei dawn. Sarep sawh hi ka duh ve lutuk a maw? Mizo chawhmeh a sarep sawh hi ka duh ber a nia. Ka hre chhuak, ka nu min boral san ta khanin bawng sarep hi a sawh charh charh a buh nen hian ka ei teuh thin chaw hi. Really? You wanna try this sarep sawh? Okay. Sarep with chili. You eat with rice. Sarep means uh, Dry meat. dry meat, yes. Ala vector. Hey, zongcha. Would you like to try the zongcha ball? You can use the spoon also. Yeah. Don't worry. Zongcha ball. Kan zir tram. Very good. Thank you. A hmuh phat deuh nang aw zongcha te kan khat pha lo lutuk. Let's eat a bit. I'm Hei ei ve still duh. hungry. Kan ei ang angin a ei ve duh mai. Kan ril a ṭam hei chhun chaw. Aw Willie-a pawn a bel chhungte kutin a sawk ve tawp mai. Tha e, van tha em. Ei kual vel sam tawk pum khat a hmawm mek a hei. Kuhva kheh hi kum eng emawni zah kha dawr ka siam a kuhva hi ka kheh thin a maw ti hian chuvang chuan ka kheh lohna rei tawh a ka kheh chak tlat kan kheh dawn teh ang ka thiam ve tho a nia aw dawrah khan kuhva hring te ka zuar ve thin lawm. Kan lenna te kuhva hring ten lo nei a, kuhva hring kuk ten nei lo. E, hei a hring fresh a nih hi ka kheh hi, a hring fresh. That's good. Do you know how to peel this one? I don't think you might be able to peel this one. I think that with some practice I will be able to do it. Oi sorry sorry wait. Chuan hei ka kheh zo tawh a mahse ka kuhva kheh hi a lo hrisel vak lo a ni a chhe a a ngiat deuh tlat mai. Hei ka pi hian a siam a Willie-a kuhva tur a tia kuhva Willie-a kuhva theh a tum a nih hmel. Thar la in pe rawh. Kuva ka thleng che. Thank you very much. Here. Thank you. Hei wai wai te kan chhum a, kan ei tui hle a ni. Tui dawn lutuk. Ka bul ka tan ve chauh ka la ngah lo. We used to have this one. I For remember barbecue, it. for example, is For also very barbecue useful. and this kind of thing, yes. Yeah. Now, what I've seen using, we, we don't have these things anymore, but a hair dryer for the barbecue. In Mizo, sa this one. The fermented we pour. Okay, I'm going. Hey, yeah, that's pork, Would right? you like me to, to, to ban myself? No. No. Okay, yeah, just I'm asking you, what, what is it? And, and then you are filming. Yeah, isn't it? yeah. That's okay. It's pork. The pork skin. Okay. Pork skin. Okay. They will put it like that for some time and later fry it. Yeah. Okay. And it will turn crispy. Yes, we, we, we have it also. Kan buar ania fa pathum kan nei a, a mipa vek hi boral a maw? Chuan a hmeichhia ve ve pasal an nei lo a. That's how they do it. This is made from bamboo. This one. Made from bamboo. Yeah. Very good, yeah. Yep. Hei hi an reservoir tui ruah tui khawl na a ni. Water is the one, no? Yes, the water reservoir for Serzawl. Looks like they are connecting it to the Oh. pipe going up there. Yeah. Yes. They are connecting it so that they harvest the rainwater. Yeah. You know? This is food. There is no other way of getting water rather than the rainwater. Boruak a thiang hle mai Serzawl chu vawh pawh vawt deuh dar lawn aiin a vawt daih mai. Thlifim a tam. Helai phai helai kawn thla chu e hetah hian a birh chhuk vut mai a. Aw bawlhhlawh paihna hmun deuh ah an hmang ve a ni maw helai hi chuan khawthlen aw saw lai khua saw dar lawn a nih chu umm vawiin chu khua thiang deuh hlek a nih hi mist pawh tlem deuh hlek a umm hei chu Presbyterian English School a nih hi hei Presbyterian English School a inti ve tlat kawng mumal awm lo maw ke kalna kawng helai hi eh helai te hi a nuam alawm han hmuh hi lunglen thlak ek tu thingkhawn nia eh khulai chungah khan hu mai an dah tuar mai mai dah tam mai. Thingtlang in reuh em hmuh nawm lutuk a hmuh nawm tawp a rah tui chi ni leh nghal ka lo chak e i kei ka lo pha em kan en chhin aw hei ka lo pha tui chi ni leh nghal an lo teh ang I'm going to take this one boy Benaki Ben. Yes. Come on. Let's get this one. Ka lo dawn hei hi ka lo chak tlat. Ah, what is the problem? You cannot cut it. Yeah, I cannot cut it. That's why. Ka lo tlat. Yep. Good. Twist. Can you get that one? No, don't get it. Tui chi lan hi come on let's go. Anganwadi center an nih hi. Oh. Hei hi sub center kawng maw? In in hrang a ti tlat mai ICDS project in khu. Ka thlir khua te han thiang tha si. Khaw thlir a nuam dawn lo pui helai thingkung chu a va lian turu ve upa tawh viau ang a hei Serzawl khua maw view chu lai te chu pui thai nual a nih chu heta tangin Darlawn khua pawh fiah hle mai. Saron par mawi a par hi mawi e rawng te hi mawi e tiang rawng hi ka duh ania ka favourite anih hi hei pawh hi maw a puar mawi a rawng hi ka duh lutuk Serzawl Centenary kumza a tlinna sanghnih leh paruk khat kumza lo nih hi thing an nei tha e.